sipaite kuttuara thi chu mi zanga somru kan tlingta a Association for Political Prisoner chuan mi sang ni zaruk somruk pasari anman to ninan soya sipaite hian milar somruk te chu boino tipun lun tura mi pui fui por tua puin man theina anti chuak bok internet chedeu vek to ma se khopui rang ranga sipai du lo na kong zo chu voina alakal chunzom ta zela ruasur kara an national flower padok pan kengchungin lungoi lo na anlanti rane tlaidar nga khan nam sipai le thalai norhuai hot tu te veng him tura ma la tu te chu kut bengin zana le choi moina hun te anmang mi puite tranrual na alangzel boka mun than khata chuan athlonin thlai le chome te ansem chuaka kholaya norin in chome mamo turchu kan neye athlonin latop mai ro u in tin hne na pek kan do wangin in khata tangin pakhat zel lak ni se tiin anaw kolane Thailand ramri mudro Ralthuam te chu Thailand chuan tranpui na pek aphal saka min phalte pek khom eile in turba ka an che na ta na mamo te chu voin khan Ralthuam te hne na athlenga chena in an nei mu malokara ruwa asurnen karen Ralthuam te hi an khongai thak hle Mandalay chu thina khopui ani deuh berto pathiani zan khan kumsom pakomi meiche pakhat chu baika chuang sipai ten an ka pluma apasal nen relief worker an ne mita mutu te soidanin sipai ten ti din an lo tum chu bai khal tu apasal chu ading du lova sipai te hian voi khat silayan met puaka ahnunga chuang anupui chu athinga la apasal hian apuma liam tuarin zai angaya an ka hlum rong hi an hlom ngam lok lo sipai te hian relief worker kan ni le ni lo lam an ngai tua tolova atu po ka an threlo wangin aruang lak chu nuna thap lukania kan khopui hi mi thana mun ani berto etin darkar tamfe aliam hnuwa aruang hlom tu te chuan an soi Mandalay hian mi somnga chuang an thitoa anjinga hian kumsari mi meichano pangpo atela mi zatelin hliam an tuarane nam sipai som intel khom na peace process steering team PPST te chuan Myanmar a CDM kalmek chu an thlopa CRPH in Federal Democracy Charter anti chuak le kumsang ni pariat dan pui an hnol chu an pom thu an soi PPST te chuan sipai hnuaya State Administrative Council te chu mi pui tha le man ban sana an mi man to te po chua zalen turin an thriatira civil mi zanga chuang thina hian sipai te chu chuya shrem ngai te shrem ngei ni se tin kartopa an throi tu te video conference manga thukhom chuan an rela sipai te dodala CDM kalpui tu mi pui te chu thlop zuizel an tum thu tele Federal Democracy Charter hun rei takatranga an lo ngia to Federal State din natur Thailand ani chu lom omanti thu an soi PPST te hian indonaa aya remna le muana an du thu an soi bokane Karmasa Khan sipai te chuan civil mi pakwa an man te chu an chua mi puin sipaien thatu an man mi pasari tenen anin thlenga tuntrum hi sipai le mi puin mitang anin thlengna masaber ania sipaien an man zong ero chu mi somli borvel ania tunan chua civil mi pakwa te hi curfew dan bo chiat na wanga an man vek niin sipai laka lungoi lo na kalpui tu ero chu ani lo thunga mi pui chuan an mi man dang te po chua turin an duwa sipai en thatu an man te hi kutan thlak lova an kut chu phuar sak ni ma se cho eidona an phel sak thlap thina mi hringangin kan chei bole anti tahan lama hian mi pui te silai ne na an tran velain sipai te chuan khopui lian jok lama chet an thona sa zuala khopuya nor huai hot na hi me mi masak antum tinane mi pui abikin thalai ten beilet vedu na rilru an puta ka chuan
an inbuatsaih dan tur alang ta zel tun buaina hian sipai do konga democracy du tu te tan thil poimo tak tak pathum awma chung te chu nam sipai nor huai hot tu na thok tele thalaite anne nam sipai te hi hun rei tak chung sipai te lo kap to indonaa muala Tualchhung te ania chumi tur chuan Ralthuam po an phakang tok tok chu an nei hloma indo tura in pe ania wangin training chuak kania tlangram le ram hnuaya arol rala cheturan ne sarkar na thok le thil siam chuana thokte bank na thokte nor chu sumle paya sipai te hrek tu poimo ber ania sarkar na thok tam tak chuan sipai sarkara chuan na kan thok to lowang tiin an hlole an quarter te an chua sana nam sipai te thazar hnuaya in hum himna zong tok bo anom nual na thok du lova anom zui zelani chuan sipai tan buaina thlen tu lian ber pol an ni chhun zom thei dona nor na hi an kalpui zel atrul kan ti to kha khopuya thalai sipai zom ve theilo te chu alak lowa an tang khanga sipai te dolet an tum tak tak ani chuan khopuya arol rala chet dan anzira anin buatsaih angai ta ne rol rala chet hi thil thar ani lova hlotling takin ral be na tan an lo mang to thin Napoleon awangla in peninsula indonaa Spain le Portugal chuan an ni ai chak jok France sipai te chu rol ral hian an lo hne to a khopuya chet nei ro chu kumsang khajakwa somruk chho khan nodan Ireland tatrangin an ching trana Myanmar thalai te inbuatsaih dan tur chu heng atang hian aria thei taruak mayane rol rala che tur chuan mi huaisan le thluak fim ni angai masabera indonaa ral rel thiam le silai ka thiam takani phei chuan aduam le zuala sipai te angin Ralthuam an nei that don lo wangin fin na le rem hriat na te chu an Ralthuam thaber turane sipai te hian Ralthuam thranein an du na an kalkwal thei dona ma se mi pui thlop nai ro chu an dong don lo rol rala beite hi chuan mi pui tan an be dona chu an chakna hnar poimo tak turania ril rulama indonaa chuan sipai tan ngam chi ani don lowane indo tur hian inzirna hun le mun om tolova chu wangin rem hriat na chu sipai do konga an man tangkai le zual angai dona Tualchhung indonaa achuak tak tak ani chuan sipai te Ralthuam chu sak an tumchang atam don rualin an mania Ralthuam cher an thiam atrul hle boka rol rala che chuak tur hian huaisan le do thei angai hle engdin hmuna po ding se chi ai lo angai rualin harsat na sang paltlang thei tura an ril ru an ti pau khawa tor chel angai don boka chet sualan hlo wangin chet an thul tura ni chuang lo an chet lo chuan rol rala chet na om thei don lo ane sipai te hi Ralthuam nen an do tak tak don ani chuan an chet na chevel chu an thriat chian em angaya an hmel ma te chu khoya nge anom engtin nge an chet quality zong an thriat atrul heng zong hi an thriat nuwa che chuak ngal ngot ture ro chu ani chuang lo manin ven himdan atanga dam chua dan thlengin anzir angaya sipain anrin hlelowa mi puizinga an khosaka chutatranga che tan lak thei phei chuan chu thil thaber turane hengba ka hian rol rala che tur chuan damdoi lam chin chang an hriate document lem siam atanga mechanic lam kai hnoite an hriat venel nual angai boka Ralthuam man le puak thei thil siam chopte sipai te chet na ti boi tura thil ti chiat dan tur thlenga an thiam atrul bokane silai le Ralthuam dang an nei lo chuan tunan siam chop sairokher tivel hi chuan sipai te chu do hne thei an ni don lova silai le amu atam theyang ber an la khom atrula chumi hnuwa sipai te an do tak tak ani chuan a in dang zong ni lovin a bei tu zok le a bo masa tu zok an ni ngar angaya
alowin dangzoka an tangani chuan Ralthuam nei thazok machon tur an niangin thi natluk ani dona sipaite lo lambun le arang theyang bera in thiar fi hlimte mun nget le chet dan nget nei lova in siam rem zung zung an ngai dona thi nei tlem dan ber ngai tua chungin sipaite ana theyang bera an bei chu an chet dan turane khopuya arol rala chete hian sipaite hne chu an tumber tur anilem lo boka sipaite hnu chawa timang an le tlang ram lama anin sorbing theilo na tura buaina lo siam chu an thil tumbul pui ber tur ania tlang ram lama cheten ram an laka an ram laka sarkarna an siam theina tura lo pui tu turane tlang ram lama sipai do tu te din mun a that thei chuan anni hian khopui lam chu anron ma tel thei to dona chuwangin nam sipai te anin lungruala sipai an do hun chu khopuya thalaite arol rala an chet ve hun chia ani don tinane sipai te hian Ralthuam an nei thata wangin achung nungzo kangin angai lo thei lowa mase rol rala che tur te hian sipai aya chung nun theina tur an nei nuala chu an man tangkai angai ta ne an seilen na an khopui hriat chian taka an chein sipai te an beidona ramchin hriat chian konga hian an chung nung phota mi pui thlop na an nei angin aruka an mani pui du tu tur anom nual don chung mi te chu mangtangkain information don konga sipai te an khal ngei angaya chetran konga hian sipai te chuan an phak tur ani bokhek lo sipai te hi lo ep chi ani don lova anin rin lo laya a throna lo thron jok turan ne chumi tur chuan an mel ma te chu khoya ngen chet don ti te engtia tam ngen ni an lo thron tur hi an threlo kem ti zong in an hriat atul ve don thunga thu hriat thei ko nga hian sipai te chuan an phatur ani lo bok thilakal sualani poin an ram chin an hriat chian phot chuan hima chua theina tur om zela sipai te chet vel dan lo thli thlai atanga ram chin hriat chian te an chet na tur mun lo ruahman lok te chu Tualchhung in dona an machon tak don ani chuan tuna an inbuatsaih na tura thil poimo takane information la khom konga hian mipui tranrual apoimo hle don nina langbok rol rala chete hian information diklo andong ani chuan antan chiat na lian tak atling theya sipai en thlatu manan omda na tang hian sipai te chuan an mani ep tu te ti chiat antum ve mek ti hriat theya mipuin an mit le beng an len tama sipai te en thla konga tranan lak chuan an ni aya thu hriat na thra hi om don chuang lo chung an thu hriat te lo dong songa lo thlifim le thedar turin intelligence dinero chu angai don thunga sipai chung chang an hriat tampo le rol rala che te chan a thato mai don ane sipai do konga hian ti sual lian pui om theya rol rala chet na thafam kim tak a om theilo bok ma se ti suala pumpel ngai om trin a masaber chu an mel ma te an ngai danane sipai hi an mol viawa ma se an mol dan hian kong mang anei thunga mi pui te chu mel ma en angin an ena in do na la mero chuan an fing viau ve thei thung intelligence an nei train thil hriat po an nei nual dona chu mu mai chi ni lo sipai te do hi thil ol sam tak tura ngai na om thei boka awol sam don reng lo kong le lama chuan chaklutuk do hne lo tura ngai sa po thil dik ani chuang lova chuan sipai te hlauna atu mai dona an din mun dik tak hriat chiana rilru siam chau turane rol ralin thalaite an cheni chuan an thil ti chu puan zar chi ani don lova an mi le sa in nam hnoi te phei chu social media a an puan zar reng lo atrula chui chua an ol sampha don ane rol rala chete hian an mani chau anin ngai tua theilo boka
an tum dik tak an chian atul hle an mani chau in ngai tuin sipai te chu khopuya hian do hne lo tum ta se Ralthuam tam zok an mamo dona mundanga chete tan harsat na siam thei zawnga an chet phei chuan sipai tan midang do le chu anuam sot don tinania an man ro nei angte anin semzaya chaklo bik omlova anin pui ton angaya an chakna lai an man thiama an chaklo na lai an thom thata ngai tinane man mole ngai tua chiang lova chet an thoa do theina an nei lo phei chuan Ralthuam nei thazok do tur ani miaw wangin chaklo theina rem chang an nga a antana hun thra dapin atul huna chuan lau nei mi lo le chi ai lova an chet angai don ane sipai te hi an thin rim la ya be chu afu wak lo tlang pui boka phubalak du na ril ru an puta lau an nei lo lai chu an lau omber lai ania wangin ngoi san hun an hriat atulanga an che dan tura chuan ruahman na an nei nge tur ani bokane heng te hi an inbuatsaih theina tura atlang lon zual pui ania Tualchhung indonaa achua kani ro chuan kan soitongin nunavin an tuarna sadona indo lova an buaina chinfel thei chu a thaberane indowatulta ani ro chuan mi pui chantu le democracy tungding tura sualna me mi tumtu thalaite chuan che tho theidan tur chi hrang an nga hle tilanga nena an chan theina rem chang atam rualin neya anom theina lai om venok bokane khopuya rol rala chet na hi kumsang khazakwa somruk chowa khan Latin America athlengna sa a sipai te chuan an met mit deuweka mase Myanmar nena anin an lo na chu tlangram le khopuya rol rala cheya kil hrang atanga sipai te chakna pot dar thei tur anom dona mun khata sipai hian an chakna an sorbing theilawani chuan chu democracy du tu te chan thatna lian tak pakhat ani donane